Vo in September ni somni tho chan ni achangyan Christian chung ko hapta kan mang chan dona abu chung tu kan char ma in tlemte soizaw na hi kan char lo kange kum sang kha zakwa somria chinut un khom pui chuan kum sang kha zakwa somria pakha chu Christian chung ko kumata na puanga chumi Christian chung ko kum kan man tak bo zui zel na tan kum sang kha zakwa somria pani achangin berwal tha hapta nu nung ber hi Christian chung ko hapta tan manchin anita a kumin hi akum somthum pakwana alo nita kan thu pui tur chu Christian chung kwale television ti ania Bible chang chiar tur thoshil tu bung khat chang ra ta changa chang som pakhat le Johanna le khaton pakhat na bung ni chang som paruk le chang som pasari ania pathian tu thiang ni milaw ngai thlang thoshil tu bung khat chang ra ta changa chang som pakhat thil zong zong hi nin om mai mai ani soina siak love mi chu a thil hmuh a tlai lova bengpo in a thil sha ta kham heklo thil lo om to chu lo om tur renga kha ania thil ti takate chu ti tur reng kha ani ni hnuaiah hian thil thar reng reng a om love ti le Johanna le khaton pakhat na bung ni chang som paruk le som pasari lo ngai thak chun zomang khovela thil om zong zong ti sa chak na te mi chak na te dam chung ro pui na te lem hi pa a chhuak ani lova khovela chhuak ani zok sia khovel hi a chak na te chopin na boral mek ani pathian du zong ti tu ero chu kum khwa in na om rengang nalpana thu thiang nim kan zata mal min som sakro se abu chung thui lo chiar chun zom halang kum sang khat zakwa somriat vela chang khan Mizorama television kan nei ve chana thil in ti mu chi kan ni wange TV po apung chakhle kum sang ni malama kha chuan World Cup football phei chu a hova enin zanrei tak tak thleng kan aw ri hlua hlua thin hun masalama mi hausa tlem te in an nei kha kum som thum alo kin meu chuan nei kan lo pung ta hle mai in tin deuh tho a kan nei emo ti tur ani ta tuna phei chuan mobile phone a internet mangin thil tin reng kan hmu thei ta boka tunma angin TV po kan hlut sak ta meu lo chanchin thar le local channel a thil thar poimo le danglam deuh bik ti lo phei chu chung khochen khata chuan TV an en tam to lo hle TV hi achangkai hle a khovel mun sang sanga thil thlengte mani omhuna tangin kan lo hmu ve thei ta zela khove thil che sang sang kan hmu phak ngai reng reng lo tur kan hmu thei ta ka wangin siam tu pathian ro puizia po kan ngei twa na ati chiang zwal ome chu chau po ni lovin thushil tu ro pui tak tak te thushil ngai thlak tur englai poina oma khovel mun sang sang a thil thleng chople chilin kan lo hmu ve nga zel thei boka chanchin thar ngai thlak tur poimo tak tak te kan ni tin nuna thil chu le changkai tak tak ngai thlak tur te a rengani hetiang thil tha le changkai khovel ram ro pui le hausa bik te nei tur chau emu kan ti thin kha tuna chuan kan nam nun phunga bet in tin lua tu alo ni ve ta reng mai chung tinin mason puina tura achangkai the angbera kan man thiama poimo hle kum upa le damlo chaklo tan mani khum lei zola chang po a pathian thu le pathian fakna lamoi tak tak te kan thlarau lam nun min pol har thei te ngai thlak reng thei ani TV achanga thil tha tam tak kan hmuwa kan don thei rualin thil thalo po hmu tur tam hle kan that pui tur po nilo lem chan mak sak pui pui te mishing le mishing in ngai sakna rap thlak tak tak te ti sa chak na chok tho thei te le mi chak na ti tlai tura hmu nom tin reng hmu tur te a omani infiam na ngai na mi tan po infiam na chi sang sang hmu nom tak tak en tur a renga hetiang ani awang hian mi chak na hi kan sum lo chuan TV bula hun tam tak khora la ol hle no pangtan po milem che thei cartoon le hmu nom tin reng a oma wangin hun bi siam sak lo chuan an mit le nunin a chiat pa khopa en a thei ani TV ma a hun kan man tam lutuk awangin Bible le lekhabu changkai chiarna hun kan nei lo pha theya na tha le changkai kan tho na tur hun tam tak TV en nan kan mang thei boka no pangten le khazir man lek lovin TV an en thei bok chu wangin du taka kan lei TV hi kan Christian chung konun chiat puinan man lo sha mi tu mang u khovel mi te an chak na ti tlai tura an tlan mup mup lain Christian chung ko ami te chu mi chak na laka te in sum thia mangai
kan kong zo theu hi chhut ngunila min ti hnok thei thil te laka film khur reng angai abikin no pangte hi ni tina an thil mu le sha te hi an nun hruai tu an puitlin thlenga ngong nei tur ani awangin an en tur du tuipui thei atul hlea an hriselna ngai twa pui an ngai awangin hnailu tuka tv en tir lo a tha a an zirlai ti bahla khopa tv en nan hun an man tam lo a tha hle bok ani chhungkua a en hawa inkom hlimna na man atangkai theiang infiamna chi hrang hrang te chhungkua in en hawila kan tan zong le tha kan ti zong te soi hawila chhungko om ho le inkom ho nan mang tangkai thiamila a tha hle ang ti kha ba athung thu chu nia soi ho tur hi kan chhiar le nge soi ho tur pakhat na tv hi kan that puin nge kan hriat kan chhiat pui zok pahnih na tv man tangkai dan tur te soibel ni se